le ngai thatu te chi bai le ve ku le ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka chei ma chale du a tun lain comment thei lovin alo om le thina hei hi ke ma ti ni lovin YouTube lamin made for kids a min lo da sak thin wang zo ka ni a description a hian ka phone number ka WhatsApp na ka lo da anga chuta chuan thon thu request du nei emo engemaw soi du nei in omani chuan min lo bi mai du nia man lai hian thingtlang khural muang tak maya hian tlangwal fel tak mai rowana hi a oma rowana chuan nu le pa anei to lo wangin a in te tak te a chuan ama chawin a cheng ve a ama chu tlangwal taima tak mai ni in khuang hi anei boka an khuwa chuan ama chu jing tina tho ma saber ani zia thina jingkar ma tak taka te chuan mi ten ma taka an na te an tho jan theina turin a khuang chu vuain mi mu hil lai chu a kai tho thina ni mi ten an na te an tho zo fel nuwa zana lo ni chuan rowana chu ko thler tina chuan a khuang nen chuan kalkwal le in mi te chu kang mei le ruk ru laka te an vim khur theina turin warning apele thina ni chu wangin rowana chu zana po ma taka amu hel ve the ngai lawa ko thler tina a khuang awa kwal zo nuwa chau chuan amu ve man chau thina ni rowana khuang vori an ria chuan chu khuwa mitin te chu an hlim em thina rowana chunga chuan an lomin mi tu po chuan an ngai na em vekani nikha chu zantlai to tak maya hian a in lampana a ho mek lai chuan rowana chuan dil pakhat hi a kalpel dona lui kama thing zara chuan silk puan moi em mai lo in wang hi a muta thut maya chutiang em a silk puan moi chu a mai in ala mungai reng lawa anei tu chunglai vela chuan an om ringin a han hoi kwal vela ma se mi tu ma a mutalawa he puan chu a moi hle mai mi tu emo in an theng hil pal ani don hi ka ina ka hon photanga anei tu chu ka zon mu huna ka pelet le mayang ti in angai to a ti chuan chu puan chu lai in lampan chuan akal le ta ni chuna ni lenga na thok to ania wangin rowana na aina thlen meu chuan a chaw to em a apuan char chu alukham hnuaya chuan da thain tui takin amu hil zui ta bor mai ani zanlai vela chuan nula mel tha em mai hi amut na khumbula chuan aron lang hlol maya khonga in lo harti khuang vodu tlangwal tin rowana chu kai tho tumin aw mola rowana chu lo harin ama anula mel tha tak mai loading reng mai a han mo chuan makati in a thong em a chu nula hne na chuan tu nge ni tu nang zantlai to taka te nang ang nula mel chalu tu hi engwanga helai hmuna hian local nge ni ti in a lo zota chu nula chuan kaming chu adela ini in elal ramalal fanu hi kani e doi thiam pitar vira in min manin dar thalang tlang chi pa min siang bet me kani ni tin amuthila in apawarte an lo chak lo ve le chulai hmuna tang chuan kakal chuak ve thei thina chuti huna chuan dila kakal zia thina dila chuan in bualin ka in ti har ve thina doi thiam pitar a har don om hun vela chuan dar thalang tlanga chuan ka le ta thina ni ma che van duai thlak tak mai in zanina khan kapuan elo hon pal dai maya kapuan tel lo chuan dar thalang tlanga chuan ka le thei to don lawani chu wang chuan khonga in kapuan hi min pele le theyangem ti in rowana hne na chuan a soita ni rowana chuan kati palani e lalfanu
khalai hmuna khan mi tu ma ka hmu tak lawa wangin ka ina ka hon tamai ani tuna hian ka pele le nga lang che ka ti palani e ti a soin sil puan moi tak mai chu lalfanu adilai hne na chuan apekir le ta ni lalfanu adilai chuan kalom hle mai ifen lutuke ti in rowana chu lom thu ashila rowana chuan lalfanu chu doi thiam pitar lakatang chuan karun chan chuak nge nge yang che ti in lalfanu adilai hne na chuan a han soi le a lalfanu adilai chuan chu thil chu iron ti thei ani chuan kalom via wang a phasapera chuan dar thalang tlang chu ron thleng turin tlang sang tak mai chu iron kal tlang photanga chuda chuan doi thiam pitar hne na tang chuan chona chi sang sang I ma chon angai do na ni chung thil chu tlang chi paron lon chho ai po chuan a hau takin ala har sa jok fe do na ni ti in rowana chu ashila rowana chuan lungai ma da che nangma ron chan chuanan che chuan engthil po ka ti ngai don che ka ti vek mayang izalen theina turin dar thalang tlang chu karon lon chuak nge nge yang ti ka ti ama che ma che chulai mun ron thlen dan tur chu ka shelavani ti in lalfanu adilai hne na chuan asoya lalfanu adilai chuan dar thalang tlang iron thlen theina tur chuan ama saberin milian mai chen na ram hnuai chu iron kal tlang phot angai do na ma che chung milian te chu an lianin an kol ma chu wangin chu ram hnuaya chuan mi tu ma an kal ngam ngai lavani ati a rowana chuan chu po chu ni che he chona hian ka thil ti tur hi min dal thei chuang lawang lo lungai reng reng chu o lalfanu nangma chan chuak turin chu milian po chu karon paltlang nge nge do na ni ti in asoi vele a lalfanu adilai chuan ole he jungbun hi ka peang che dar thalang tlang chu iron paltlang hnuwa chuan itan ala tangkai thei do na ni ilokal huna chuan ron phim khurvia wang che o ti in rowana chu ashila rowana hne na ti dan tur te achil zo hnuwa chuan lalfanu adilai chuan apuan chu kengin dar thalang tlang lama chuan akir le ta ni ti chuan atuk jing ma taka chuan tlangwan ngil nei le huai sen tak mai rowana chu dar thalang tlang akal tur chuan akal chuak ta a akhuang chau chu kengin man rodang engma anei lawa reidak akal hnuwa chuan ram hnuai magdang lam tak mai thingsang pui pui omna hmun hi awatleng ta ni chulai hmuna chuan rowana chu dingin a han hoi kwal vela helai hmun hi milian chen na hmun chu ani thei mai angem le ti in angai to a chumi hnu maya chuan le chu arunin ngur nging ka dur maya rowana hnunga chuan milian pui mai tlang ang maya lian mai hi alouding tlon zuwa maya ni chu milian pa chuan hei chu tlangwal tereu te maya ni hi helai hmuna hian engtin nge moiron kal ngam jok le helai hmun hi enghmun nge ni isreng rengem ti in alo tong chur maya rowana chuan nang hi liam viau mala kan hlau bik reng lo che nia o he khuang hi ka buani chuan kami te sang tam tak helai hmuna hian choble chilin an lo thleng ngal do na ni ti in chu milian pa hne na chuan asoi ve ta a chu milian pa chuan mi sang khat ani nang ni ang mi tereu te mai hian ka chunga hian engthil nge mo in ti the chuanang keima chau po hian in vai chuan kanwai chimit ngal vek theyang che u alo ti le a rowana chuan chutin min ngai thiam reng suang che keini mishing te hi te viau mai ila kan fing te mai sin ram hnuaya hian kan biru vekanga
kan vaya min nuai chi min don ani chuan he iram nuai pumpui mai hi iti chian vek angai don ani ti in asoi vele ta a chu vele milian pa chuan nilo he ram nuai hi ka in ani sin chu wang chuan engti kong mai in ti chian ka phal don lawani ti in alo soi ngal vata rowana chuan potlem tia in sem darin ni ti nangma ron ti boy turin kan local ji anga chulha damna hun tur po ine don to mia lawani mi tu po nang milian po telin chulha dam hi kan mo vekachin chulha damna hun ine lo chuan ilo chaw tel telanga I chaw tong khong huna chuan keini chuan kan ron be chat thung don che ni ti in asoi le ta a milian pa chuan chu irem ruat na mang chuan min hne the in ringamo ti in alo zota rowana chuan o te reng mai chu tiang chu ring lo ni lang chuan helai huna hian kalokal ngam top nang mo le ti in alo changa chu tia mani in ring tok tak maya rowanan a han soita ka chuan milian pa chu a hanin ngai tua fanga mishing te hi ke mani aya te dai pon ima sela an fing viau tak tak ani don himole he pa hian asoyang hian thleng tak tak ta se engtin nge ni ta ang sakai bak nei te le ram hnuaya ram sahlom tak tak mai te po hi kan chakna mangin olsam te in kan hne theya ma se mishing te hi chu ke mani aya an lo fing jok tak tak ani chuan engtin nge mo kan ti ta kang le an mani hi thatakin dorila a thajokin ka ring ti in angai tua ta a ti chuan rowan hne na chuan khuang botu nang mani nen hian in rem taka om ka du ni he ram hnuai hi in chua sana keini milian ho hi thlamuang taka kan chen zui zel min rem ti sakani chuan kan ti theina zona pianga kan tranpui ve thungang cheu ti in asoi ta ni rowana chuan ole he ram hnuai hi min paltlang tira dar thlang tlang thleng thei tura min tranpui min tiam don ani phut chuan kami te chu helai hun hi chua sana ti boy lo tur chewin ka shil ngal don nia ti in alo changa milian pa chuan ole karem ti e ma se mishing ho te chu he ram hnuai hi chua san turin ishil phasa phot turani alo ti a chu rowana chuan alo rem ti a ti chuan a khuang chu ring em mai in chu ram hnuai pumpui mai khok rum khop chuan a han bua a ti chuan milian pa hne na chuan ole tu na chuan an vain an kir vek to e ti in asoita a milian pa chuan engtin mo tu na hian an vain an kal vek to mo mishing te hi hria thiam in har hle mai helai hmuna local khom tura ishil donin khuang iwa a chuan kalsun le tura ishil don po in khuang ivole thawamo chu engtin nge an lo sha chan thei ka she thiam lo hle mai ti in rowan hne na chuan a han soya rowana chuan a chan chu ka soi tu ang khan keini mishing te hi chu kan fing matin ni he khuang po hi om jene yin arishan shanin ka wathiama chu ka khuang buak ri tang chuan ka mishing pui ho te chuan kan hmel ma te be tur ti emo kian san tur ti chu an lo shi sang le thei vek thin ani ti in chu milian pa hne na chuan asoi vele ta ni chu milian pa alri ka chuan ama aya te jok ve mai rowana finna chu angai sangin aza ta ema rowana hne na chuan in lo fing tak zetani himole ti in a han soya a kutrol le lian mai chu da thlai in rowana chu zuang kai turin a shila alri ka thupe kang chuan milian dang zong te po chuan rowana chu lim tak le phur in an lo tran pui ve a an kut chu lo do zelin rowana chu kut pakhata chang chuan kut danga chuan apakai le zela an mani chu an len awang le an kut te po chu ase boka wang chuan re lo te a chuan rowana chuan
rang ka chak lang chu a thleng don tamaya atopa chuan milian hoten an chanpui na zara chuan rowana chuan olsamte in rang ka chak lang chhip chu a thleng thei ta ni hun engemaw chen a han hoi kwal vel hnuah chuan rowana chuan rang ka chak lang chhipa in te reuh te mai chu ava hmuta a chu in bula chuan vakal hnain kongka chu a han ki kara reilote a chuan Peter te hian kongka chu ron hongin pona chuan a ron kal chhuaka ama chu doi thiam virai chu ani a rowana hnena chuan tu nge ni engtin nge helai hmun hi ilo thlen thei ram hnuaya milian pui te khan engtin nge an lo ei lo thei zawk che ti in alo zota rowana chuan khuang watu rowana kani e milian ho te chu ka thian te an ni a an ni ho chuan helai hmun ka lo thlen thei na tur hian min ron chan pui zawk ani engpo chu ni che tuna chuan ka jela cham tu tak zetani khongain ei tur tlem a zawng te min lo pe thei angem ti in chu Peter doi thiam hnena chuan a soi ve ta a doi thiam virai chuan chu thilmak tak ani e ole ei tur chu tam tak ka nei alom ei tur ka pe che ni chuan thil pakhat min ti sak ve thung angai don ani alo ti a rowana chuan ole a tha e tuna chuan karil cham to tak zet ani alo ti ve le a rowanan ei tur te ai zo hnuwa chuan doi thiam virai chuan rowana chu dil omna hian a hruaya chulai hmun chu an thlen chuan bucket te reuh te mai pop na cha em mai hi rowana chu a han pe a he bucket te reuh te mai hian he dil tui hi ipai kang vek tur ani naktu ka nia chua huna endik turin karun kal le dona chuti huna chuan tui hi ilo la pai kang thei lawani chuan kumkhua in kasala ichang dona ni ti in rowana hnena chuan a soi ta ni rowana chuan chu dila tui chu pai kang tumin chu bucket te mong pop mang chuan tui chu a han thal chan ta a ma che bucket mong chu a pop na sat em awang chuan tui chu a tling thei reng lawa a thal rual chuan a bo zo le ngal ti zel maya khothim don thleng po chuan rowana chuan tui tlem te chau dila tang chuan ala pai chuak thei ani rowana chu amang ang chan ta hle a doi thiam Peter khan katana akhir thei tur ang berin alo siam sa dia mani don hi hetiang ani te chuan engtin nge ni chua ma in he dil tui hi ka pai kang thei ta kang engtin nge lalfanu edelai chu ka chan chua thei ta kang o engtin nge mo ka ti ta kang le ti in angai tu a chutia mang ang taka umlai chuan lalfanu adelai in zungbuna pek le athu soi te kha angai tua chuak ta thuta engtin nge he zungbun hi kalau thei ngel thei zuk le lalfanu edelai khan katan ala changkai tur thu min shil takalum ati a zungbun chu akuta chuan da in a han her kwal vela chuta chuan zungbuna chang chuan magic thil eng tak mai hi lo chuakin thil mak tak mai hi alo thleng ta a mit khapkar leka chuan dil tui zong mai chu ama in alo in pai kang ta vek mai ani rowana chu a hlim ta em a doi thiam Peter chuan kati thei ani ti a hria thuna chuan mak atingo tangle tuna hian amuthil lai ani nge yang chu wangin kan shem te ang ati a zan lai ani vele chuan tlanga chuan dingin a khuang chu ring takin avota vak maya khuang ri chu a ringin a thang khok ruma doi thiam vira i tui taka mu hilai po chu ati harta ni doi thiam virai chuan thinrim em mai hian tu nge mo tu nang huna te beng cheng chiam mai ni ti pai in a in chunga tang chuan atlan chuaka rowanan ring tak taka khuang alo volai ava mo chuan mak ati hle a rowana hnena chuan ivan mol em ve enga tinge tu nang zan tlai tu taka te
ring tak tak a khuang I buak chiam mai ni kamutui lai pu min ti har ringot ani hi tiin lung oi lo takin a soya Rowan a chuan o animo kati tur min tukte kati zo to wangin ka sia tir theinan che khuang ka votamai ani e tiin a lo changa doi thiam pitar vira in dil a han en chuan a lo kang vek to mai ani ti chu hmu in mak ati em a Rowan hne na chuan engtin nge iti thei zo kha bucket tereu te pop vek leng hal khan engtin nge dil tui te hi ipai kang vek thei zo ti in mak ti em mai hian a han zo ta Rowan a chuan I thei to bi chuan I phot chuan engma hi ti thei lo a om ngai hlei nem ti in a lo changa doi thiam pitar chuan ni lo hetiang hi engtin nge thlen thei zo ti in a au chula chu vele chuan chuple chilin boruwa ka chuan a tham dal ta a doi thiam pitar vira I a bo vele chuan Rowan ma chuan lalfanu adelai chu arun lang ve ta thunga lalfanu adelai chuan Rowan hne na chuan kalom lu tuke Rowan khuang votu thatak ini hi keima min chan chuak tura helai mun ron thleng tur hian kong thui tak mai le khir tak mai iron paltang angai ani ti ka sia a chung har sa na le hlaom tam tak mai chu I paltang hnuwa chuan doi thiam pitar chu hne le in an chia lakatang chuan min ron chua zalen ta ni hi ti in Rowan hne na chuan lom thu a lo soi ngal mola Rowan a chuan engthil ma kati tak hlei nem a lo ti a lalfanu adelai chuan doi thiam pitar virai chu nang hian iron hne ta lum I huai sen na wang hian kangai sang hle mai che kachunga doi thiam pitar an chia hi hli ani theina tur chuan mi huai sen tak mai min chan chuak tura har san na tam tak le chawna khir tak te ron paltang ngam an om angaya nang hi chutiang mi nge chu ni in tuna hian min ron chan chuak ta ni hi I chunga hian kalom tak zet ani ti in a soi le ta a Rowan a chuan magic jungbun min pek wang mai hi ni lum he jungbun tel lo hi chuan chawna te kha kapal tlang zo hau lawang ti in a lo soi ve le a lalfanu adelai chuan he jungbun nen po hian mi tu ma doi thiam pitar chawna paltlang tura helai mun ron thlengam hi an om lawani chu wangin khuang votu nangma chau hi mi huai chen min chan chuak thei tu om chuni ni hi ti in a soi le ta a Rowan a chuan he hi a chan chu thil dang wang po ni in ka shelo ka hmangai em wang che ni e lalfanu adela itan chuan engthil po ti kain huam ve ka chin ma che khuang votu ve mai ka ni a nang hi chu ka phu lo che ni ti ka sia e nang meu nupuya nei tur che hi chuan engti na ma ka ni ve si lawani ti in lungai mel tak mai hian a soita a lalfanu adelai chuan enga tinge chu tianga I soi mai ni katan chuan I hlulu tuka chin nangma chau hi helai hmuna ron thleng thei om chun le min chan chuak thei tu om chun ini chin keipo hian ka hmangai ve che ni a lo ti a Rowan a chuan ma che rang ka chak le ro hlu engma pek tur che ka nei don lawani ti in lungai mel tak mai hian a lo soi le a lalfanu adelai chuan ithil nei wanga mangai che ka ni hlei nem nangma top hi ka hmangai che ni katan chuan min chan chuak tu ka ro hlu ber ini chin ati a chutianga adelai in a soi hnuwa chuan an pahnih chuan adelai te in lal ina chuan hlim takin an kal dun ta ni lalfanu adelai chuan Rowan a le apa chu a hanin phel sia tira lalin lalfanu adelai hunrei tak nuwa a han hule chuan a lo lom em a Rowan a chu a fanu chan chuak tu ani ti a sia chuan lalfanu adelai ne na anin ne chu lorem ti in lalina chuan lalfanu adelai le Rowan a chu
zo pui takin ai nei tir ta ni ole ka thon thu chiar atop thlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga kalume thon thu thar kalau dale huna chang chuan thon thu te ka chiar zo huna bible chang tlem te ronda zel katum dona khonga in lo ngai thatel zel don nia mutui mang tha vek ule